When hi December ni somni pali sang ni somni pali ania Christmas urlok ni ane in Java in Christmas lim taka in man theinan amasa in du sakna kalan vek chawani DNDMZ in atarlandanin ni som pasari December sang ni somni pali chonu dar ni lechan ve khan bagawat za somni thar chua theina tur tlong haidel project khona tur ruaman Nod lungleng bula tlong kama pue faroding liana Power Minister chuan press conference buat sain thu the dar tu te nen in kom hona aneya Power Minister chuan he tlong lui khua tur chungchang hi soifi ani a soidan chuan Ministry of Water Resources Government of India chuan tlong HEP survey and investigation thonan le detail project report DPR siamnan kum sang ni som pali khan cheng vai bel se som pakhat point panga sangson ania he na hi Central Water Commission CWC tho turatiani CWC chuan survey and investigation na hi February sang ni som panga khan thoktanin tuna hian DPR siampum turin man lamek zelani tuna survey and investigation nei to tlangalandanin tlong hydroelectric project HEP hi aizol bul hnai not lungleng bula siam tura ruwa manania he project hian megawatt za som ni ape chuak thei don ani not lungleng bul tlong luya tui khua siam ani anga a tui khua sanjong hi metar za som ni sang ani don ni village council engemaw za dram tui khua hian a chim dona amero chu khua le in engma chim buai don lo ani tui khua hian uncultivated area thlai chin lo na a enkol lo khatiangang chi kha hectare sang ni zare somriat pariat a zau a chimanga tin thlai chin na le ram enkol lai khatiangang chi kha hectare za somriat pasari vel zau chim turanga enia a tui khua hi thenjol pia ram lai tui khozon vel thlengin a dil don ani dil angin a champhei deuh put mai don tina nia hei hi map atangin khoi chin nge a chim don ti kha chiang deuh zokin kan enanga tui khua an siam na an khua na lai tur tak hi ka hrelowa chuwang chuan not lungleng khobula tang hian kan en dona map atangin kan thlir don ani not lungleng khua chu lo ni ta ni heta hemi bulatang hian khua tur ni in han soita a heng lai vel hi kan en chuan ruam hi remchang lo mel ang reng riau maya a remchang lai tur deuh hi han en ta ila heti lai helai tak mai hi remchang don riau in alanga a chan chu heta hnuai lampang a hian mual pawng oma chung lampang hi mual pawng a lo ni le ding lampang hi mual pawng lo ni le in helai tlong river ti in ziana dinglam hret helai a ring rek lai a hian khuap ta sela ti te kha karil ro lo om ta karin dan mai nia helai velain an khua te pon khuap mai theni helai rem chang deuh ber tur chu nin alanga ti chuan khoi lai chin nge awa dil anga aum phei tur ti a kha ti chuan hei ram kho sang ram hi apa achim nem don hle maya helampang ding lampang tang dunga hian he ta hian tel si falcon mualung thua ta chi pai bok satek south mau buang thiak ti te he ta sam lu khai pak bulang chi te he ta a phei na sa khop maya ava la khop maya ti chuan he ta thenjol bul ramlai tui chu hi alo ni ta ni hemi bul zone vel thleng tlong helai tlong river tin ji nei kan hmuanga helai vel thleng hin di langin om phei don ti na ni chu veilam pang tlang dung langa hian kol hok ti te om ta buar pui ti te north kholek south kholek ti te om phei ta veilam pang tlang dunga hian ti chuan apal a o phei thui don khop maya ramlai tui thleng hi kilometer ang za nge ti kha han en le phut taina ramlai tui net alo muang deuh hlek ani hi
ti hian ram lai tui thleng chuan kan han ti phei ta kilometer eng za nge hemi hi en chin lokang kilometer za pariat ani ta ni ram lai tui le heta not lung leng kho in kar hi hetia google map atanga en chuan kalkawng pa ngai atang hian kilometer za pariat ani ta ni tlawng atang hian han en ve le taila helai hian not lung leng bulai na kual khop mai kawng pa ngai hi chu tlawng a hi chu na kual dawn lo ta alo bera kawng kual le tlawng lui hi han khai thin taila tlawng lui hi ngil dei zawka alo bera chuan ani chuan kilometer som riat atanga som ko in kar vel ani dawn tina ni a khami zong kha kilometer som riat atanga som ko in kar vel kha helai bor atang hian di langin he ta hian tlawng hi a cham phei put mai dawn ani ram lai tui bul thleng khan a cham phei put mai dawn a a pui dawn khop mai long leng te pawh kalvel te pawh nuam atanga tin tourist attraction tourist munata te pawh chei bol thei tur thatak ni dawn in a langa aizawl tangin a hla dawn lova not lung leng bul bul vela ten he lamah hian south mau buang ti te henglai vel tang phei hi chuan hei helai tang phei chuan kawng han siam thata se hnai te ni dawn a a tha phian dawn in a langa hei hi megawatt za som nei pe chuak thei tur a ti kha ni a engang zat ngen siam zo hunah hian a pek chhuah theiang ti kha a poimo ber ani a a tui awm dan te a tui khua awm dan turang te a survey an an nei chuan za som hnih vel pe chuak thei turang chu ani a serlui bi kha kan ngei tua chuan megawatt som pahnih pe chuak thei tura ngai kha ni a amaro chu megawatt li vel amani a pe chuak ni in a langa tuna hian a tui khua len ang hu chuan a pe chuak tam lem lawa serlui bi pawh khan chu wang chuan hei pawh hi za som hnih ang vel pe chuak thei tura ngai nit ma sela za som hnih tak he pe chuak pha ka ngem ti a ro kha chu han siam zo huna a man thei huna hriat thei chau dawn ani tuna kan han en hi chu karin thu mai mai ani a hei ramlai tui bul thleng hi a chim phei dawn an ti a not lung leng khobul atang hian chu kilometer somriat atanga som kwa vel chu ani ri ngei dawn ani ti kha heta map atang hian rin thu angin kan ron sei mai mai ani a tui khua na lai tur ne ka sei te pawh kha a tak tak ani lo ka rin thu ani a helai hi rem chang lai ber tur chu ni in ka hria lo en ve chinu lam map atang te pawh khan helai hi chu omang viau in ka hria ni hole khati chin kha ani mai te se